Krista a kan nun to si chuan ziak tu sang te Ronald Kolosa bung thum chang khata chang thuma chuan ti hian kan hmu a chuti chuan Krista hne na kai thoa inom ve to chuan chunglam pathian dinglama thu Krista omna a thil om te chu zong ro chunglama thil oma ta chuan inril ru ngat tlat ro le thil oma ta chuan ngat lovin in thi to a in nun na chu pathiana chuan Krista hne na thurukin om si a ti in lali suwa Krista kan sual tlan tura local chuan a thina le thole na mang ngei chuan sual laka mi ron tlan chuakin a thole nun chu kan nuna min ruat sak to ani chu tiang a ni na ro pui tak mi sual ten kan han luat tamai hi kan van nei le ani hi Krista a pathianin kan bo chen na te min thei hil sak vek to si chuan khovel mi te anga om tur kan ni to lo pathianin afapa a kum sang ni liam dai to a mi hring thar le sual nei to lova min ruat to si chuan kan ril ru te chunglama ngat ve to tur kan ni Krista omna chuan lalpa choi moya fakin sual laka filima an om ang bokin keini po heleya la om mai la pathian fa kan ni to sia chu wang chuan sual thun hoya om to lovin pathian ro puina turin kan nung ve to tur ani nun thar sual kai lo Krista a kan lo nei to chu kan nun alo ni to si chuan rin na omin lo nun chua pui chu kan ti tur kan omna tura buat sei lok ani Krista isua thina a sual kan thi san to na ring tu chuan sual akal san to thin suala kan la om tlat ani chuan Krista thina chu kan ring lova kan trom pui hek lo ti na ani dona thiam lo chang kan niang sual rong bol thin rui thei thila buai te hi an thi to chuan sual ti le turin thana tangin anon tho chuangai to lo ang hian crossa I suwa thina ring tu chu sual laka ain thiar filim to mai thin chunglama thil omte en lova leilama thil omte la thlir jok that mai tam tak te hian thiam chan du ve si in thireng si hian nung ming hi kanin vuwa chop ve ringot thin ani hi keima ni loin vuwa chop na anga lalpa hnen thleng tur hi kan ni lo kan ti that le fela kan loin ruat na hian min thlen don hek lo lali suwa thi na le thole na a fel na le thiang lim na rin na kan lo trom pui na chau fel na le thiang lim na kan lo ni thei chau ani chu wangin Krista a pathian na tho hi kan ni na a lo pomin van mi ni om renga moya nun chu kan om na tur alo ni to chu tianga nung du lo le ring lo kan ni chuan tu ma hne na fel na kan nei thei si lova thiam lo changin chatuan thi na hrem na chu kan pan nge angai do na ni nun kan nei na tura pathian in afapa aron hlan ngei po ring lo tu chu pathian laka thi ni rengin nun na alut ve lovang mi hringte kan loin khongai na le mangai na awang ngot hian kong dang lo dap ngot chi po ani lo Krista thi na a thi ve to kan ni a thole na minung kan lo ni to bokani minung Krista thiang lim na trom pui tu
rin na chuan suala omle arem to lo kan rin na hi thiam kan chan na lo ni in kan rin lo na hian thiam lo min la chan tir bok don ani sia rin na omin thiam changin yom mai to zo khong u Johanna bung song pani chang som ni palia chuan ti hian min rila ti tak mevin ka rila cheu bu fang leya atlak lova athi lo chuan amal chovin a om rang thin athi ero chuan tam takin ara thin ti in lalpan mal som cheu ro se